min ngai damro bung som le pakuana chhun lama thil dang ti tur nei ve nga lo chu kan ram le lam bo zui tur chan kain bot sai than ta a aizola tanga langa kal chu boi thlak deuh karina wangin zan ni khat vel riak tur rin kain ruam mana chutia chhuwa katum chu kanu le pain min ngai tu le boxi lo fa tur pani khatal ruiro nang ma ringot chuan an ti te tlata lo fa chhor tur kan mu chun la chu zan riak em a hroi the ni hlom boxi lawa ni thum chu ngot kan jong kuala ni bera atopa chuan kan naw pakhat exam chol lai hi kanuina lo min thei shama ani nen chuan ninga nia kan riak lu tanga in rin nia hole tur chuan kanin buat saita a kaloril ruk dan mai mai chuan tun tum chu thlam bul vel ti faile thlam chei that chuni deuh maya na han tho ngal chiam na hun poni chelo chu mai ba ka na sham thok thang tak kani lem lo wangin in huam ve viau mai la lo fa tha ne na ka tran kop lo chuan engte ruaya ka chan po ka ring chelo hunte han kal ve deuh sela om nget thei tur te ngai venila ti chuan en kolpo man hla dewanga abul hnai khuwa vela hlo fa turanom chuan chung te chu zong khom pa bokila kum khate ve huna chuan malak na te polang ve to ma na le kan naw tlana nen chuan ka pa motorin kanin phur chuak ve ta te powa kanu chuan min ngai to khop mai kan chuak ma khan phone te khai keng mo ti ringot po voi ni lai min zot mana kapa chuan eng te waka soilo min ngai to ve thawang ti chu ka ringa ma se ani chuan kanuna kain rin tok na tur zong in min ngai to pui thin kanuero hi chuan ril ru omang hi lan tir ngal maya phok lek na chia achi ai thuaya athina rim le min haw ngal maya kapa zonga thina nel ngang mai tlana hi ming tha chu tlan hluania ate deuh lai phega chuan tlan nap ti li ren kan ko thina alo len ve tak nu deuh hian a ming pa nga in tlana tin kan ko thale ta chau zoka sathatial tual ka zo tok chu ka ei theyang ti mel pu hi ni rowa han bol do ni la fing kur ro boxia bel chian don la in chui cheta do le boxi lo milak lo ve takani bu fai no som dal kezi khat chini kezi chan ve tel pek khat chome tur chi dang dang chi sabon le mut bu zong zong nen kan momo tin reng chu kan keng kim ve bia ya kan pani chawa kale ti lo chuan kan thuam nen chuan motora po kan tot tho thang lo mule mutlum lo la kan hlau dun ve boxia amun kan an thlenga abe se aina nuama neng chu ku rui maya kham chunga bung ro vel ka da fel lai chona lo bo da ya khwa nge mo kal chule a thom la chore zui dai mai boxia anu dewa chon thlang lama tang hian lo ri chho suata thlan tla hluam hian thlama chona lo luta khongi kala ka ti chon khuta ka zuk eya atile lek ro sia kan tlan hluam mai hi chu o mi ma kan ngai tu man ve nen le ter mai thina bung ro vel kanin rem fel khat nu a chuan tuilak na siam turin kham noi lam chu kan pan chho dun ta a ram lama chuan pa zei hoi takani big lo ti riat jet mai hian hrui du ka pal hlek point a ma zo ka kal chu min ron bo ut zel maya voi khat phei chu thang huna petek lu daya amangang te mai sin tuen lak na lai chu chir hian lo no phui vek chu ni in pipe chu kan tan bunga a no na lai chu molin kan hol ko chopa mau mangin kan zom le taringota nakina thla ka tul nge yang ti chuan kan pi ango chunga chuan ei rong bol na tur thing ro fom turin ka lu phei puita a na khia kung ro thang reng tak mai lo tlukar chu kan tana kan zo tok chu puin thlam lam chu kan pan dun le ta a thlam ko ta po kan tuilak chu lo ho ve ta tura che ta ti ol sam sut nge yang make it chema engma han chuan tur po hre chuang lo kanaw hroi la chu alohan in bual ngal ngot mai peka chonu lama chon thlam bang thalo lai te thom thaina bulvel chu kan sam fai du na atong du boxia thanan tlak deuh china chuna ni nom talek lekani khoi mi nge mo soi tu ra hriat zo zai ni tlaya chokana nei dun chu no khat le chan ve ka chu mania kan kham lo chiang khop mai chum bel le doni na ni chia to boxi lawa laklo je chuan u jok ni mana kapure ti angai boxi kan tlan hlua chumo ei tur thlan muala ni ringot purwat ki ma chuan han huna se chuan apumina ei veka lo ma ti du mang jinglama chuan cho chum dan to ka thiam to mang chumo chawnau pa nen chuan tu ka chuan thlam hnai chu kan sam kol ni lenga ni tabera
achang le thlam ate kan han mu kha chaw le ri boka rinai tak chuan na thok ngai lo ti lo chuan kan thok sot ve thlam te po chei nu mani te hriat ve ta dewa atuk chumhalam dar som pakhat vela chuan ka pa lo lang hlol maya taxi la ron hmang zui le tanghala mi angai tu wanga local mai ni karing na tho endik tur lamani po karing chelo taxi chu ho tir le ngal maya kan ruala ho ve tu maniang ka pa lo thlen hnuah chuan hna vak po kan thok chun jom le to lo thing tu tur kan pu khoma ni deuh ber to ti chuan chonu hera dar thum ri ma deuh chuan huan chu kan chu santa a ruam man na siam thiam har khop mai mi thla ruam man na ka nei ve te chu alo lang wai wai a ka pa hian ka duanga kalpui hi rem tiang em ti te ngai tu lo thei bok si lawa min hnial fi thlak thak chu ka ring chuang lawa ma se ka han ngai tu mai po hian sum sen tur chu tam tham deuh don ti keite lul po hian ka hisap thiam ve a ain thla hrunom viawani engpo ni se ain kol tu tur ka ni mel boka ka du dan te po chuan soi ve hrim hrim photila tha ang in kan thlena zanria te ka nei kham chuan rin te na kal chu lang te tlata zan ni lek ka han riak bo ta chu om bo ta hle hian ka in hretlata leilam zong tak chuan kal hre viau mai la ka ngai ve tho sia ti ti phung chang soi han chuan kai te po tha ve hrim hrim baka karia bo zana la khan zantin main ka ngai tu na lu a tlo ve po chu phuin ka hria a thian pa ne nan lo om ta ni poina tha thowa ngai la boruak pal dai zen la turani ve maya maselo om lo sela chu ka du zok mani kan motora gear chiang lo oma wangin ka keng du lawa taxi ka kala dar sari retep tin an in chu ka thlenga ka phur ve te reng nen chuan an in chu lo in kal thap maya phur na zong zong chu vom bawang duakin a lom le om lo chak le an na laman la ho lo nge zan laman chuak zok niang ti po ka hrebuk si lawa han phone fashion la chu ka hre ve dewa ngak lo donila kalna tur dang ka hre chuang lawa ngak donila an chin a hriat bok si lo eng em kani pha lawang tin rin te chu ka phone ve tangota phone na la theilo zui le tanghala ngak ve chin photang rei vak lo chu kal ha mana tal ti in anin panchona step a chon mong ka hung soi ve tarana ril ruai ron nuam che lo deuh chuni a thian panen khan an lo in zui ho ni chon soi tur ka van don na samai sia lo in zui ho lo ram se that ka ring ani ka hu phur ve deuh tlat mong kham ura ka thut nuwa anin nuai dora te chon coffee te inin ka thule tarenga darkar khat don ka umta ka wangin hosan mai ka ril ruk to chutia ho tuma ka tho chu wai lai chuan dor ko ta chon taxi lo ding data rinte naw te pani chon lo chuak lola dora chon an lo lut zui ngala ama rinte ber po chu kala mu chuang lo mk khoi u tin ke lo zota dora lo saman pot lak lo a ala ti zui tak deuh dewa chutianga nga ngot zong hun ka khoral mai mai tin taxi ka changa ador lampon chon ka chuak thale ta a ador po chu lo la eng kal maya kong an chung cheni wangin step atlem kal chho ngai ni chuta ka chho lai chon mei che pani hen ron chukla a aron hole tamai se mo ka ti lai chon ama rin te chu lo tel lo hlau kong ka pui chu ain kal lo wang chon rin te mun phiat dal la chu ka va muwa lutlang hal tamai lo chon kong ka biang heng meu chon ka nga ka ani la cho meron mu mai lo ka phone chu phorina ma chu ka han call le ngata a phone lama pan lai chon ka off le thunga min biak le chu tum ve nge nianga phone chu a beng lama chon ada chawa chuti pa hoi kol na lama meron mu zuya a phone chu la thla zui vata I va sual mai mai tak ati zuya phone la thei box si lawa karon zong top che ni hi ka ti chuan in thiam lo mel tak hena phone chuan bia nia voin chu nge zia po ka shelo mong po kan hung man le ne boi tak kan ni ati zui ve maya voinai lo hoti na mi ati zom ngala o tlaya khan kan lo thleng har lo inga yo mema inina ka kala lo in kal the box ya dor lama karon tlang ta zel ni hi nui du hlek lo chuan ka ti a ani la chuan o email vak lo hian te lu chi chuan lo ti du chau le ngal in tluang amo engen zuti bera ti chuan tluange thlam bul vel kha kan sam fa ya bak chueng ma po kan ti man meu lo ka ti chuan in chaw veu lo mo nain thok ngai box si lo ti ve wata ati ve thei veu baka lo fa te kan ni lem lo boka chuti te chemin kan thok na shan lo ka ti zui wata choi e to em chuna kei bak eng ma ka lei lo karil tram tol tu e tur chaila enge e du aron ti ya e du po ka nei lo
cho cái tô long pe chu i du le ye tur chu cha la ka lo ti ya mani chau chu na tui lawang enge motal e vero ti le tra la ngoi te ka puri e mai nang man e phot mai ro ka ti chuan ka e big ri lo mayang mani chuan ka e pe big lo ina lo ka e ve mayang ati tang nge an thu na vir thea chuan ka lo thu vir chui chuya ani po chen ti fel khat to niang do kan bula chuan kuang ko hena dinga enge tinge helai lai te lo thlen te hlola tin mi zota o ingai omvelom tin ka lo nuya iwa ho tak ti hlak pa chuan dar thelang omna lam chu hoya amit noi chu shurual molmola inina ka lo kala in la ho buk si lawa to sual ten lo tok pal thea ka ti karon tlang pheita zel ni hi ka ti chuan amit mul noi na mul keng ko wa chung chuan alu chau choron hera min mel rum deuh nin ka sia mi ngai tu na te ilo nei ve deuh awang ve chu me nei fe hian atia ngai tu ve thil zong zonga kanin rol phei chu arem lo mai po ka ti chuan amit noi chu azota niang kalam hoi chuan a ren her le ta upui karil ru ka siam fel to ma se riat kher chui tan tang kai na om lo mai theya ati meu chuan kalung phu chu sudup du phian ka sia a soeng tak tak chuan ka tan thil tang kai takani chu ka ring hau lo ma se ka hriat lo chuan karil ruwa ariak le tlatanga ngai tu na hri se lo takani pha le hial po ka hlau hlel love eng ti zong in motin ka zot zui lo thei talawa ka hriat chak luk zeta hriat ka du lo chu pasal nei turin karil ru ka siam fel la ti mayang ti hene ama la chuan soi zui ta mai lo chana muya peta pet ringot mai box ya ke en ran wang chuan ka lampo hoi ngam meu lo nin ka sia a thil soi tura hu phur wange po ka hrethiam chelo nakina ka hril don chenia engma tangkai poni chuang lo itan phei chuan ho ngotang atile ter loya nga hlel man hi om lo thin nang chu soi ve ngal mai thin la nakina hriat le tho tur ani phei chuan nakina ai ti ve zia tin ke lo chhal ti tia i tangkai pui lo e ma ka ti tin han nui lui dewa anwe za shan lo ti la lang chiang mai bok i soidu miau si lo chuan i soidu hun kan ngak mai niang chu ka ti taringota ma se chu tianga beng khon hluai tham poni hleinem ngai poimo vak lo la ala ti zui tak deuh dewa nia ka hriat pui che chu rem vek bik lo lom tro ka lo dil chu le ma thin lungoi vak lo ti hriat tak hian ka tia chu tianga ka nor ta ka chuan a ril ru nuam le si lo niang nang chu ti khan soilo theilo turin min nor zela ti le ta nge kha ka thut na nen chuan alama chuan ka tol phei ruwa ka abula chuan ka ding chuak ngala in matona ometi lo chuan ading lama chuan a hoi lui deuh tlata akut veilam chuan mar thla akut ding lam chuan akut veilam kiu chung zon velaina vuan rana a tholak dana abo rok dan tur chu ka man thiam ve rok chuan ka sia a ban ding lam ban re ka chuan ka von saka pasal nei turin ni ril rui siam to ti na mi khati chuan lua thing ringota ani enge chu tiang si khati chuan min mel zoka a hoina ngai bok chu hoi lein tong mai tum lo ti hre reng hian a biang chu ti pur papa lim taka pasali nei thei chuan a thalom lompui tur chen ka ril ru ka lo bot sai donia ka ti chuan nernang nang chung hian min ron mela pasal nei chung chang ka soi lo kha ati deuh ngata katan hian tu mai nga na turan nom ve lo niang ati hulle haka enge tinge chen pa kha ka lo ti wata kanin chen fel le to ati fel fak mai enga ti mo ka ti chuan chan tam tak om thei ka shelo manjana rui chuina lo kala thinrim na tur ngo taron zonga thik tur te zong kuala heti ngai om don chon ho mai ro ka ti thina ri mani kha kan lain bele lo karel ru ka siam fel to min ron bia po ni se abial lu ka ni to lo thu ka lo hril mai anga ti awa howe o chu tiang lek zan kha thil tu thutluk na siam tur ani hleinem ka ti ve ngot chu ka soi fu chia point ka hrelo zan khata om dan khana mi zia tur zong zong alan chian tir viau thung si lo ma lo ti khawa khatiang chunga ka nei lui ni chona tur tu tur ke ma thau ka nia dam chung hun man puetan em chon ka ngai ngam ta lo dewani ati zuya chuan tina soi bel le ngak chon ka lo beng khon viawa kanu na thil thleng le ka ton thang thang te ka ngai tu hian pasal nei lo mai turin ka rel ru ka siam fel ta mai ain se ru hle ni ti chu om da na tang po chon hai thei po ni lo ka kut veilam chuan a khabea domin kalam hoi tur chon ka han kuaya a rei po min en lo amai mit chin chuan a mit tu e luang nge ya ti wak ngai na hre hek lo
a ban chu siam remin ka ku zui taringota ani po chuan nget takin min ku ang het ma zo ka ni dam chunga pasal nei lo tura relu siamut ka chu thaber lo mai theini a chan ka soi to kha ka ti chuan ma se ka tan chuan du thlan tur dangom chuang si lo ani du thu sam te chu kan nei veka ma se kan du thu sam hi takin a thleng vek chuang hlei nem ka om thok khum lum ham pa chuan ati a rinte min du tak tak ani chuan i tan ka om reng tawng ka ti chuak ta nge a shoka sangharu tang lak chu ang huai na lom ko om le ka tan hun rem chang lo in her chuak le ta nga in ka ril ru nuam man don dona ma seng tinge min chan zui ta min ku na chu phelin chiang fe mai hian min ena upui ka ril ru ka siam khan engkim ka ngai tu ve ve ka sin ming than puen min du hlau chuan ka nei ang ti ka ngai tu tel lo khur dar chung chuan ati a chan mai ngai na ka shabok si lo le rilu mangang deuh chuan ka kuai hnai thu ta ka fop ta chota a tangkhong viau na chung na tal chuak thei che bok si lawa a topa chuan min chan let ve ta nge kha kanin thlan hu chuan anga yang bokin ka kwa bet thale a zoi le fiang reng tak hian engkim chu lapa ngai si kha tin ka laka om dan chu ka soi chuak lui khera ma se ka thutlu na chu danglam pha chuang lo kha chen kha ka tur to a voina chuan ka hun liam to mi a ang mai ka lo om kha in chir na chang ka hre ve to ti in chiang zet mai hian min hnial zui le a upui mi pa ka du ma sak ber le ka du ka ti om chuni lani kadam chungin ni reng bokang ma se chu chuan pum khata min siam zo lawa chung ko din tu rem chuan ka mangai na le du na chau chu tok zo lo ani chan le lo mangai tu hian a tor turang chu tura zo to a ti deuh ngata min mangai lo tok ti na ni chu tiang ani te chuan ka lo ti a upui voi khat chap ka soinon leang o ka mangai ma sak ber le voin thlenga ka mangai om chuni lani kanun hi nang ma wanga in din thar le ni ti hi ka hre chiang em chu wangin ka chunga engtin pom la soisel hau lova tor ral vek ka huam ve thin inupui nei ni khan ka engki ma top ta vek ni hialin ka ria ma se nang ma tang bukin nupui fel takin e zara ka tho chuak le shama chu wangin ka tan hi chon pathian plukin hlu sin thei top ka chu ve chung point ka laka rel rui pek thei lo zia ka hriat na hian min ti be dong le thin chu wang chuan kha tu tluk na kha ka siam lo thei lo ani ka mangai che ma se ka mangai na che an chan le ta lo wangin chung ko din pui thamani lo I taksa chu ka changani mai thei ma se ril ru ka nei tel si lo chuan kan pani tan hun hreom tak ba ka ni don chuang lo chu wangin ka thutlu nei ka kaltlang pui don ka tur viawang ma se ka chantok chu ka ma chhon ve mayang chu kan pani chawa chu in chunga om chu ni maila kan borok chuna zir lo tak ema wangin kan leng talo ni ber mai ome in kwa de ro in pom ni to che si lo hian kan lain din chil rana thu to pa soi chen em wang chon soi belle tur ka hre hlol lo ani upui ka duang zong le ka tan van nei na tur zong hian kan nuna hian thil a thleng ve vak ngai lo ti ka pom thiam to a chang chon kan nuna thil thleng mi in van nei nan ti te hi a suala ka sual chho te ni dai sin hun har sai ka pal tlang ve tho khat to chu wangin eng po lo thleng se ka chou chu ka ti lo ma se hu phur lo tok chon hun ka mang ve to in ka ria ati chuan chan du viau mai la ka chang ta lo kan soi bel thui mai dona engma so na don chuang si lo I man to chon kan kal don mi ka tia chan po mi chang lo chon aip te da na lam cho pan zui ngala chabi bor nen kong khar lama pan chu ka zui chuaka kong khara kal fel lai po chon kan in belem lo kong pui kan chuak thla a kong sira scooty chu da mai wangin a lon zui ngal maya a han ti nun nuwa chuan I lo koi do nem ti cho meron beta shama koi lo mayang ka ti chon atlan chuak zui ta ngala man mo tak chon atlan lem lo ke po annuwa chuan taxi lo tlan mel pain muang chang hen ka kal zui ve ngal maya adora tanga lang phak to che lo lai kong koi lai hian a lo la ding chuni in annung lama ka kal phei nang mai chuan le hoi meu hian min lo ena enge mo lo din le chule min phur du na rilu nei le thu ta ni anga ti ril ru chung chuan ka pan nai ve zela abul ka thlen ma deuh chuan khongei motor rutin min lo zota motor po ka king hlei nem ka lo ti ol sam eta chek tlak pa chuan soi ve mai tur che lom chu tiang te chu ati zuya
ka ho the tholom hei tin ke chang ve maya a scooty ti nun pa chuan chuang ro karil tram to te mai nia ati zuya chuan tumna em po ka nei shan lo kal ro taxi lo tlan mayang ka ti chuan room fe mai hian min han mel zui nge ya chuang ve mai ro arei ati zui le a atlan chua du miau se lo wang chuan a hnunga ka thu ve ta u ta anin lama kan kaldone moti line kanin lampan chuan min tlan pui le loya kan kota chuan a dinga ama po chuk lo chuan kalo lu to lo mayang tin scooty chu soi rem zuya lo lut la te chu kan ti khomoi ve bok tak nai na lo lu tak tak rin na po ka nei chuang lo karin ang ngei chuan ani le o tin atlan zui ngal reng boka chu chu rin te ne na in ngai zon na lam tluang kan zo dan le kan zo lo dan chu ni mai mi ro pui takemo mi fel takemo ni lem lo mai la kaldan nget ka nei fo thin chu ka pa mi zia ka chomani mi tuine mo min kal san chuan min kal san ani mai khoi na ngena tul hunom bok ma se ka ngen lo he tam zo in ngai zon na lama ngat phei chuan min kal san du na thin lung an nei chunga chel tral tuma khoi na ngen hi ka zia ni lo an khongai ngai zon ni ka du lo chapo ni ka hlawang ti ka ring ase poi ti na ka nei lo mani po ma ni ai ngai thei lo kho patlom zor ni ka du miau lo tlatani ka chung ten rem min ti pui wangin huan lam chu ka hun man tam na berani chauta a ni aliama thla ve meu chuan ha tho chin po lang ve viau to a atluang I pension ka lang mang chuan du thu sam takin ruwa man na ka siama kan huan lu do na gate kan siama chuan lian fe mai hian fian real thuruk ti kan tar kuawa anwaya chuan ngai ni bang lo lal than tluang I pualin ti kan tar tel bok alo kala piang in an hriat chak chu fian real thuruk kan ti chan hi ni zia mi chuan sap tong ten moi takin an farm hing chuan zia kan inga ya ma se kalungoi na berani loisi ni khazin kong ha thlak taka tangkhan ha dam hara lungoi ni a in lungai ni kan tongun zo ke moti tur khopin khopui nun beng cheng nen kan in chia pi a he mun hian chung borok chumin tlan san tira thom beng cheng ngai thalalovin ram noi borok thiang tak mai te sawa sham rinau nau te nen hring nuna in elna ommol hek lo le achang chuan kanu hi thin rim thin an hena ka ho chu khat em wang ani fo mi la hi thlak le lai nei reng reng lo mai ati chang atam huan lama chuan ompui nget kaneya nu pa ni in fa an nei lawa an ni la chuan an fa pa ang mai hian min nga ya min duat em mai bok sia katan chuan anu me mani kanu soi poi dik na chen atam theyang katan chuan chu mun chu hreom lo ve em bokani na ha thlak taka thoklem lovin ha dam tokin kan thoka eile in la khopui lama mi atui tha tha kan ban phave vek tho bok sia kanu le pa te chu om lo phei sela chuan aizol poka chuang chuak pe ngu tange mokati hial thina ni kapain motor thara nei ta ka wangina motor hlui kan kol boka chuti te chiamin mamo lian tham kan nei ngai lo akha tokin chung te tlo ka ho chu angai fowa chumi pa chuan mamo kalam hal mai zel thin atira thlam lo om sa kha kan sa tha to a chongin kan sa a kan salian ang reng khop mai chung kwa chena tham zetani ve a achan po minen kol pui tu ten om ba ka kanu le pa te lo ria ve zau andu thin wanga salian deuh kan ni in chung lama ka pindan le kanu le pa te riana tur pindan kan da a in noi lama chuan upiang ate nu pa pindan le chauka thut khom na pindan ang reng hi chete om ve boka in chung le noi chuan veranda zaw ang reng tak anei ve ve bok thama tanga hlavak lawa sanghat dil lian ang reng tak pahnia oma chumi thlang dewa chuan tui chena tur pu lian vak lo kan siam bok thama tanga chim lam hlam som thum vela chuan vok in kan satlar ve dala chumi bulloka chuan arin fit som ni pali zeta sein kan saboka chu ngot po chu buai pui tham ve takani thlam bulvel chu pak ang reng deuh hian kan chei bola uluk takina cheina tur pangpar le thil dang kan phuna leng pui khwami phai tual nim te po kanan phur hiala kum te lo ve meu chuan mun nuam le moi ve taka kan chua thei kan be se ni chutia thil dang po ngai tu mang lova hun ka man hun chung chu thlasari do na lo ni vele tareng mai hemi chung hen rin te po voi niemoni chu ka muin ka ria aizolama ka chuak khat boxia ka chua chun la in tlo ka bat ka hre boxi lawa zana chang chuan han ngai tu wangwang chang te ka nei thina ma se tuk lama chuan ti pe chung ti tu ro ma wangin ka ngai tu chun zum le man meu thin lawa a thang reng phian mai
zan khat chu kamu fel or chau ti hian ka pain min ron bia inu hi thim hlima tang khana tho ha dewa damdoina kan chho puya ngai tom wak chu ni lawa karon thril ma du talo cheni nai lak lo chuan du le nak tuk lama te lo chuang chuak ve jok la aron tia awan ho thin takeo sar hulai ten ron soise ka thleng chho dai to turania phun nang chung chuan zana tlan chho chu ka tum ta thowa zana la rei lo ba ka mun hla ni lem lo boka katluan chuan ka thleng har chuang lowang ba ka damdoina an lo admit te ni si chuan han ngai zam ngot poka dik ber lo engemaw pal thleng ta se ka in thiam thei don si lova khami thleng kha kan du tok le ang